Lalpa min hruaina lam tluang ka ngaihtuah chang hian aw i van ropui tak em kan hnenah thil ropui i ti sia. Thlarau ruai kil ho tura MCC te min ko ta mai hi kan phu hlawl lo Lalpa. Kan zavai dinga Pathian kan fak an chawimawi nan nitin Isua ka thinlungin ka hmangaih deuh deuh a tih lai lo sang u. Tunah chuan Pathian thuchah sawi turin kan Crusade Speaker hun ren lo taka hmang turin kan sawm e. Crusade a bul atanga zanin thleng a min kai hruai a, min enkawl a, kan zinga thlarau a min chenchilhtu kan Pathian hming chu fakin awm rawh se. Hallelujah! In za chungah Pathian thlamuanna tharin lo thleng rawh se. Amen. Hei kan pastor te nen kan sawi thin a, USA thusawi tur chuanin hei a USA dinhmun te pawh hriat ve zel zir zel ngai ka ti a, keini Aizawl lama kan sermon leh kan speaker Synod lam speaker te pawn an buaipui ber chu corruption ho kan buaipui a Aizawl ah chuan Mizoram ah chuan ti zawk ang. USA chuan tu man engmah in ei ru miah lo, ei ruk tur pawh awm miah lo, ei ru fihlim a ni. Hallelujah! Kha anga thusawi pawh kha zir a ngai tlat mai a, in dik lutuk a. Chhan chu eiruk tur pawh awm lo hrim hrim a. Hnathawh loh nia pawh khaw nge eiruk tur va zawng teng te tih tur pawh awm chuang lo maw? Hallelujah Lalpa hi tha e, inrinawm em em mai a hei thusawi te hi nuam a. Chuvang chuan helai kha khatiang deuh khanin eng nge ni dawt sawi pawhin duh lo, dawt sawi chu fire theih tlat a USA chuan duh miah lo hallelujah a ni chu ni, ni lo chu ni lo. Hei ropui ka tia USA nun hi a ropui ka ti lutuk. Chu bakah hei USA unau te hi ah Ka hriat danin enge ni Amazon ah te Indiana ah hianin hun hmasa lam deuh kha chuan sap tawng han thiam deuh lo chuan hna te pawh office ah khanin warehouse velah khan a in fit in lo deuh ni ten an sawi a, sap tawng an thiam deuh te pawh a tul an ti. Amar chu keimahni nangmahni zawk taima tak leh rinawm taka hna in lo thaw avangin chu chu office lam atangin warehouse neitu la tangin sap tawng thiam lo mahse keimahni Zofa te kan nih chuan min la zel a ni an ti a va ropui em hallelujah chanchin duhawm mawi a ni hei Aizawl ah kawm hian ka sawi chak ber a ni. A ropui ka ti khawp, min ti lawm khawp mai. A thil lawmawm a ni. Chuvang chuan kha ropui ka ti chu kan light vek chu ni, update light. Hallelujah ku ti dek te. Pathian thu thianghlim chhiarin lo ngaithlang u, Psalm 37 na chang khat atanga chang li thu. Chhiarin lo ngaithlang u. Babulon lui ka mah te chutah kan thu a ani kan tap thin, Zion kan ngaihtuahin. Lui lai tuipui suhlah te chuan kan tingtang te chu kan bang thin a, Zion hla pakhat min sak sak rawh u tiin. Chutah chuan sala min mantu ten hla sa min ngen a, min tiretheitu ten hlimah min ngen bawk si thin. Mi ramah te chuan Lalpa hla engtin nge kan sak thei ang? Mi ramah te chuan Lalpa hla engtin nge kan sak thei ang? Thuthlung tharah kan chhiar zawm ang a, Philippi bungthum chang 16, Philippi bungthum chang 16, Philippi bungthum chang 16 chhiar zawm ang. Eng pawh ni sela kan thlen chin atang khan hma i sawn zel ang u. Eng pawh ni sela kan thlen chin atang khan hma i sawn zel ang u. Lalpa Latu Thianghlim kan Kohhran tan mal min sawmsak leh rawh se. Amen. Tawngtai turin Pastor i lo sawm ang u. I tawngtai ang u. Hallelujah engkim ti thei Lalpa tun tumah i chhiahhlawh kal tlangin i kohhran ho zingah thlarau ruai min kil tir hi kan lawm em em a i hnenah lawmthu kan sawi e. Kan zir tak zawng zawng te avang khan kan lawm a, zaninah pawh Thlarau ruai kil ho leh tura mi hei zat min hip khawm avangin kan lawm e. Nangin a lei leh ka a aw i lo hmang tawh thin a. Zaninah Kohhran ho tana tha i tih chu amah kal tlangin Aw Lalpa nangin han puang leh ang che. A hnena thui dah chu zangkhai taka nangmah rinchhana puan tur tih i ti apiang a puan chhuah theih nan nangin chakna han siam sak ang che. I thu thil ti thei hmang khan Lalpa i fapa nangin kal tlang leh la. Zanina Kohhran mipui leh he a sermon tur lo ngaithla hre pha zawng zawng tan chakna thar lo ni leh rawh se. Kan awmna hmun theuh atanga hmasawn zel tura nangma aw thar aw aw nung kan hriat leh thei nan kan sermon tur nangin mal min sawm sak ang che. Lalpa Isua hmingin i hnenah kan inhlan e. Amen. Kan thlen chin atangin hmai sawn ang u tih thupui hmangin kan inpawl ho vang a. Chumi hma chuanin lawmthu sawi te pawh tul hlein ka hria a, lawmthu sawi sen loh ka nei a ni. Hei Kohhran hoten helaia Crusade Speaker turin Pastor te Upa te Committee in min rawn sawm a, chutah chuan hei hun kan han hmang a, Air ticket te min rawn lei sak vek a, tichuanin South Carolina atangin thlawhna in kan rawn chuang ve vang vang a, tichuanin Indianapolis Airport kan lo thleng a, Kohhran ho in pastor ten min lo hmuak a, ka lawm hle mai, ka phu lo mang e aw ka ti a, ka lawm tak zet a ni. Hei hi ka tawngtai thin a Lalpan min chhang a. Aizawla Bethel Camping Centre-ah thu ka sawi laiin thinin a Lalpan Thlawhna mamawh khawpa thusawi tura min tih chuan thlawhna pawh min peng ka ti thin a, ka sawi ka sawi mak lutuk. Chumi ka sawi chhan chu Lalpa in mite hmangin scooty thar hlak min pe ve a, chu chuan ka feh kawng kal nan crusade kal nan ka keng ve thin a ni. Pathian khawngaihna in Aizawlah Setanic tih te hian awm a, sawi sawi mai ang a pawi lo a ngai la. Aizawl bialtu te, Lunglei bialtu te pawh an lo awm i awm e. Chutah chuan pakhat harsatna nei crusade in min ko a. Zanah dar kuatin kan bei a, tichuan zing lam dar thumah Lalpan a la chhuak a. Chumi awmzia chu Dawida fapa min khawngaih rawh tih ringawt hmang hian a hrawk reh ve tlat lo mahni. Chumi hnuah chuan Lalpan a thu hmangin Ramhuai a pai chu Lalpan a hnawh chhuah sak a, Pathian chauh fakin awm rawh se. Chumi hnuah chuan a inpuang a, ka thin a rim lutuk. Entir nge min thlem thin kan tia. Hmeichhe nalh lutuk hmel tha deuh mai nia, ani chuan Speaker thenkhat te pawh hi tihian kan hmu duh che, hun fal min pe them kan tia, hun fal tikhanin an camp ah kan kal a, hun fal kan hmuh tir a, chuan engtin nge i awm an ti. Tichuanin kan hmelthatna nen khan kan chet sual pui a an ti. Tichuanin kan chet sual pui tawh chuan engtin nge an tih zel chu kan tia, e Eden huanah khan bawhchhiatna a awm an tia, an thu hi a nem tawh lutuk a ni. Ka thin a rim lutuk a. Chu chu nia Josefa anga Pathian duh loh zawng tumah hmuh loh pawh tlansan tu kan mamawh ka tih kha maw. Chutiang chuan Lalpanal chu a inpuang a, khatiang khan a lu lam hlir Speaker a nih loh pawn Deputy Speaker te tiang khan Office ah pawh tiang chuanin hmeichhiat mipatna hmang hianin kan bei deuh ber a ni. A taka ka tawn nia ka sawi ngam a ni. Ka rah chin Lalpan min sawi tir a, chuvangin helaiah chuan kan la awm lo a, tihdam ai inven a tha an tih kha maw? Pasal te awm loh hlana tlangval dang beisei tlat mai Potiphar-a nupui Zileika kha chu kan knock out tawh a ni. Chuvangin Nabal-a pawh kan duh lo kan ti. Pathian tana engmah pe phal lo, Pathian ram tan te, missionary chawm nan te, Lalpa lam tan engmah pe phal lo, khawvel zu leh sa nuam tak mai a chen kha kha chu kan duh tawh lo kan ti. Cornelia kan duh a ni kha, kan role model, hallelujah, chhungte tawngtai pui mi, Pathian hnena thil pe mi, keini MCC Kohhran chuan kan role model a ni, hallelujah. Paul-a'n Bat kan nei a ti. Enge kan ba chu? Kan ba zawng zawng sual man ba chu Lal Isua Krista thisenin min tlaksak tawh a. Nang leh kena kan bat chu maw? Rawmbung riat chang 12 Unau deuh bat kan nei ti enge ba kan neih chu? Tisa dana awm hi in ba lo men ti. Hallelujah! Mi haw tur te hian maw bat kan nei miah lo, zir pawh ngai lo, mi haw te hi kan lo expert vek tawh a nia. Kan zir tawh kha maw? Dawt la chawp sawi tur pawh hian zir kan ngai mi lo. Kha kha tisa dana awm kan ba miah lo. Enge kan bat zawk chu? Tisa dana awm tuman kan ba lo. Kan bat chu maw? Thlarau dana awm hi kan ba a ni. Hallelujah! Hallelujah! Taksa thil tih te thlarau a intihlum thin chuan in nung ang a ti. Rawmburia chang 12 chu. Thlarau dan leh enge ni? Tah hianin tisa dan a awm a. Kan sawi lawk teh nge crusade ani kha ka sawi hman loh deuh tlat a kha ka rilru ah famkim lo deuh awm a, kan pastor tawngtaina ah pawh an tul in ka hria, tul i ti apiang rawn puang rawh a ti a, ka inbuatsaihna a tel miah lo a lang tlat. Hei committee ten min rawn ko kha ania maw, committee ah chuan pastor te, upa te, hmeichhe hruaitu te, KTP hruaitu te, department hrang hrang building te pawh an awm ang, member pawh kan awm a ni. Kohhranah hian a pawimawh ber a ka hriat mah mah chu mipui vantlang hi an pawimawh zawk a ni ang, an tam tlat. Pathian hian mipui vantlang hi min siam zawk, hallelujah, an pawimawh zawk daih mai a awm ang aw tih te ka ngaihtuah a. Zaiah nangni lo kal o lo ula thu kan sawi thei miah lo. Kan thu sawi theih ni chuan nangmahni hi ni tih kha sawi duh. Tah chuan committee ah chuan chairman a awm thin emaw? Chairman a awm a. Chu committee ah chuanin committee member pahnih chian awm. Ka committee member hriat chu an tlem khawp. Thil hi a pawimawh tak tak chuan committee hian tlem tawp tawp member hi hian an inthli fim a maw? Tah chuanin committee member pahnih chiah an awm, tah chuan chairman pakhat chiah a awm. Chutah chuan maw chairman a awm a, tichuan committee member pahnih an awm, agenda pakhat ve ve lo kal, chu awmzia chu maw thlarau dan committee member pakhat a awm, tisa dan committee member pakhat i nei nia maw? Tisa dan leh thlarau dan Rebekin phir a pai kha maw? Jakob leh Esau-a pai kha hria em? Tah chuan chairman hna chu maw nangmah kha chairman i ni a. Thlarau dan leh tisa dan Lalpa fak biakinn kal hi chawlni lo ni Sunday mall kal tur nge biakinn biakinn kal hmasak tih kha a rawn lut zeuh ang a, pakhat zawk chuan kal lo mai rawh tih kha a lo kal leh dawn nia maw thlarau dan leh tisa dan khatah khan eng nge ngai chunah step kal thei ka sawi kha a inmil tlat a, nangmah kha chairman i ni a, chairman in thlarau dan chu inkhawm tura tih lam kha kha lam ban i phar chuan maw helamah yes i ti chuan helamah a no a ni mai. USA naupang te chu no lawm thiam hmasak ber, no lo thiam zel ru aw. Hallelujah! Hallelujah! A va fiah ve a, tiraw? Chairman kha nangmah i ni. I thu in thiam i chang ang a, i thu vekin thiam loh i chang dawn. Keimah hi nia maw pawimawh tawh ni. Kan pastor te an ni miah tawh lo. Keimah mahni ngeiin rinna chu i ni awm em? Nangmah ngei inchhin thin la, keimah ngei ka infiah thin ang. Korin thawntih bung 13 chang nga awm a ni. Rinna Pathian thu thlarau dan zawkah chuan nge kan awm dawn tih sa dan zawkah yes leh no mai lawm a reh a tha a ni. Hallelujah. Step kal thei khan min hnu kal mai ni. Thlarau thianghlim duh dan lo awm rawh. Chakna ni loin thil tih theihna nek loin ka thlarau zawkin le Hallelujah. Hallelujah. Hei ropui ka riltuk. Chuvangin yes or no te mai hi lang a thu lo awih ve keuh rawh. Hei hi a ropui ka ti ber lai nia maw? Chuvang chuan Rawmbung riatah chuan sawi thla leh ta, Pathian thlarau hruai a awm piang te chu Pathian fate an ni a ti maw? Pathian thlarau hruai a awm piang te chu Pathian fate an ni a ti. Chuti tih lai chuan mi tam tak chu maw bialpa hruai lo awm daih zel a. Bialnu hruai te an awm daih zel a, Pathian thlarau thianghlim hruai awm theih nan yes lo pe ve rawh aw, hallelujah. He lamah yes i tih chuan he lam chu no a ni mai. He lamah yes i tih chuan he lam no a ni, hallelujah. Lalpa i thu ang zelin tih te hi hei ka fapa duh tak a ni, ka lawm em em a chu ni, ama thu ngai ru tih kha hmel danglamna tlangah committee ropui khawmpui lian ber member pathum chu a ni, hallelujah, hallelujah. Awle. Le, ka lawm khawp mai, ka lawmna pawh ka la sawi seng lo, Kohhran ho member zawng zawng chungah committee pastor zavai chungah Pathian min lawm thu ka sawi a, chawi min ko tu te, thil min pe tu te, min ko duh em em hun awm si lo te in zavai chungah hian Pathian mingin lawm thu ka sawi a, tichuan in za chungah kan chungai thatna zawng zawng hi Pathian mi an ni avanga tuino khat sengtu pawn a ti maw? A let za in mal ka sawm ang a ti a. Taksa leh thlarau ah Lalpan in zavai in mal sawm vek chu rawh se. TV tanga lo thlir tu te ngei pawh chu in hna ah in kut kawih ah Lalpan tluanna in mal sawm vek chu rawh se. In fanau te a zirna kawng ah pawh Lalpan tipung in mal sawm vek chu rawh se. He khan atang hian missionary te Reverend te, Hallelujah, Scientist mi te, Lawng sipai te, thlawhna khalh mi te, Isua Krista thisen thianghlim in ka hauh tlat tawh a ni tawngtaina. Lalpan missionary ropui tak te, pastor ropui tak te, heta tang hian thalai tam tak min pe dawn ni. Lalpa chauh chu fingam rawh se. Hallelujah. Nia khan kan hun tha ber Pastor Pudingan min kian a ka lawm hle mai. He kohhran hi in ropui ka ti lutuk. Midang zawng zawng pawh engvang nge a hun tha ber min kian ngam kha ka rilru a lang a, michinah han rawn lang zawk mai a. Baptist chu Johana chu an hero tawh khawp mai a riam. Amah nen an lo kal vek tawh hun laiin an pastor ropui tak tak te pawh rul thlah teh u te ti vel an haw ngam miah lo. A hero tlat tawh a, an ngaisang tlat tawh a, tuman a haw ngam tawh miah lo sin. Chutih lai chuan mi tam tak an rawn kal ho a thiam. Baptist chu Johana chuan maw chutih lai chuan a hnena mi ho kha Lal Isua sawtah kal a hmuh a, en teh u, Pathian Beram no khawvel sual kalpuitu tur hriaw tiin Isua hnenah a refer ngam a ni. Hallelujah! A va ropui em! Chanchin tha chuan a ziak bungkhat chang 29 awm a ni. A hnena lo kal tam tak kha a hero tawh a nia. Isua hnena offer ngam a hero pui ka dil tuk. Chuvangin Johana chuan, Kei chu lang tur ka ni, ani chu ka tlum tur a ni, a ti ta a maw? Johana bungthungah kan hmuh kha. Enge Johana chu a lang a, Isua center-ah a dah. Kan pastor pawh chu ala center ah Isua dah a ni. Lalpa chu a pawimawh rawh se. Chutih laiin keini tam tak chu a center ah hian kan lo thu leh vuah thin a, a Isua zawk hi sirah hian a awm thin. A zirtirte Petera deuh pawh lawng khalh tur ania Isua kha lawng mei lamah an awm tir a va pawi ve. Isua zawk hi kan chhungkua driver ah i hmang zel ang u. Hallelujah! Hallelujah! Thusawi tur a lut thei dawn lo a tha anih kha Lalpa kan lawm e. Awle, Zania hian mi ramah engtinge Lalpa hla kan sak thei ang tih kha kan chhiar a. Israel fate sal an tang a kum 70 Babylon ramah tah chuanin an tingtang te tuipui sulhah an bang a. Zion an ngaihtuah an tap thin. Chutiang chuan vawinia pawh keini pawh Zion lam kan ngaihtuah kan mittui tla ni hi maw? Kan Zion khawpui kan u leh naute awmna kan ngaihtuah kan mittui tla ni. Indem thei ni lo. Sual sipai hoin an sawi sa a, pawisawi lo nu naute naupang engmah pawisawi lo te pawh tikhan an that a, in an hal a, chetna tur pawh nei lo an mang ang a ni. Zion khawpui kan ngaihtuah kan mittui tla ni. Chutiang chuan Israel fate pawh ni tho mai. Chutih lai chuanin Zion hla pakhat min sak sak rawh u an ti. Min ti retheituten, sala min mantuten hnimah min la ngen zui an ti. Engtin nge maw hna rim tak thawk chungin Zion hlapui kan sak thleng le tiin An tingtang hruisawm nei mi chu tuipui sawhlah kungah an bang. Hna rim tak chung, hna rim tak thawk chungin engti nge maw Zion hla kan sak thei ang an ti. Nangni pawh USA in rim siau Zion hla pui sa thei lo hian tingtang hruisawm nei mi tuipui sawhlah hin lo bang ve maw? Hallelujah! A va fi em! Hallelujah! Tichuanin khaw lamah te kha chuan maw Khuangpui leh Khuangte nen Pathian fakin kan tingtang hruisawm nei mi kut leh ban te kan phar a, Pathian fak kan kham lo a, Zion hlapui te kan sa kham thei lo a nih lai hian vawi nen USA rama unau te hi enge kan an le? Nangmahni nin hria ang. Mi ramah hian engtinge Lalpa hla kan sak thei ang? Mahse maw Mi rama hlam sak, mi ramah chuan hla sak a har tlat. Kan ram chu Lalpan min buatsaih sak a. Hallelujah! Lalpa hian ram min buatsaih sak asin. Hmelma kha a fapa dinhmunah min pe a. Ngai teh pa min hmangaih chu fa nasa em? Pathian fate min vuah tak hi ti. Hallelujah! Chu hmangaih ram chu kan ram a ni a. Chumi hmun atang chuan Isua lo chu hmangaihtu tak tak kan nei miah lo. Isua lo chu hmangaihtu tak tak i nei miah lo. Tumahin an ngaihsak miah lo lai hriat pawh khan maw Isua chuan a hmangaih che. Hallelujah! Aman min hmangaih hmasak avai kan hmangaih ni. Isu ka hmangaih che i ti ve dawn lo mi? Bialnu bialpa kan innei a kan bialnu ten ka hmangaih che min ti lo chuan thil hi a sinpi thei miah lo Hebrai tawng. Hallelujah! Chu mi ram atang ngei chuan Lalpa hla chu hlim chungin Pathian khawaihna zarah kan fak zel ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Hei vawikhat chu nula hianin inleng a nei thin a, tah chuanin a thianten lo leng thin a, a nu kha pindan a luh tir zel a, a nu zahpui ta. Tichuan a thianten lo len apiang a nu kha pindan a khar khum tlat zel mai a. Tichuanin a nu khan engatinge mami hetiang ei awm a? a ti a. A nu chu a hmel te lo sawr vek a, hmai zawng zawng te kha sawr bawl vek a. Chu chu a nu a zahpui ni. Tichuan a nu chuan an fanu Mami hnenah chuan, Mami, ka hmel min zahpui tiraw? tia, Ni e tia, lo thu teh khawngaih in a ti a thu a. I tet lai khan maw kan in hi a kang a, ta chuan a fire a ni, kan in hi kang a, khumah i mu si a, chuvangin i thih hlauhin blanket in ka tuam che a, Nang chu i him a, keimah hi mei kang in min kang sawr vek a, thi lo in tiang chuan ka awm a, vawinia hian maw ka hmel hetia ka awm chhan zawng zawng hi chu nangmah ka chhan chhuahna che vang a ni tih kha a sawi ta a. Chu chu a fanu na hre fuh ta, a thiante an rawn leng leh ta, chutah chuan a nu kha thiante u lo thu teh u, ka nu hi maw a hmel tha nia, A hmel awmzia hi maw ka tet laiin Kan in a kang a, keimah ka thi ai min chhan a, keimah chu ka him a, vawiinah hmeltha deuhin ka awm a, ka nu hi keimah avanga hetiang a awm a ni tiin a nu a zahpui lo, a tap zawih zawih a ni. Enge ka sawi duh awm zia? Lal Isua vain vawiin ni i thleng a, i nu leh i pa ten harsa takin helai USA an hruai thleng che a, i nu leh i pa te i lo zahpui ve em? Hallelujah! Hallelujah! Sawi ngai tlat. I nu leh in pa te vangin sap tawng te in lo thiam a zirna kawngah te sap tawng i thiam lo te i lo ti emaw? A nu vanga kha nu kha BAMA nia sin. A nu a zahpui thawh lo. Tu pawh mi hma mi zahpui tu chu kei pawh ka pa vana mi hma ka zahpui ang ti Lal Isuan. Mi te hma mi tan tu chu kei pawh van tir ko hma ka tan ang ti. Hallelujah! Isua i kan zahpui dawn lo. Thihpui tlak a ni, nunpui tlak a ni. Hallelujah! In thiante si han I am real Christian i dawn lo mi. Hallelujah! Hallelujah! Kut beng teng Hallelujah! Chuvangin thufing bung sawm pasarih chuan tu leh fate upa te lal lukhum an ni a, fanau te ropuina chu an nu leh an pa te hi an ni ti. Hallelujah! Kan kohhran hruaitu pastor te upa te kan hruaitu hrim hrim te hi chutiang chuan han ngaihtuah chiang teh u. Zahpui chi ni lo, min tawngtai puitu, kan thlarau nun, kan taksa kal sual tur pawh annin min ven sak a, Pathian hnen an lo tawngtai a, Hallelujah! Kal sual laka min vengtu Kohhran min siam sak, Pathian chauh chu fakin awm leh rawh se, Hallelujah! Dang leh chuanin hei kan sawi leh lawk ang e. Elisa nia a chhiahhlawh Gezia tlangval kha Sunam nu a tawh tir a, E, i pasal a dam em? I fa dam em? Nangmah i dam em? tih kha a zawt ta. Vawiinah keini pawh kan chhungkua kan dam em? I pasal a dam em? I nupui a dam em? I fanaute a dam em? Kohhranho kan dam em? tih kha ka rawn sawi hmasa ber a ni. Khawvel chu a dam lo tih kan hria a ni. Chutiang chuan Sunam nu chuan a pasalin a thihsan a. Chumi hnuah chuan fanaute pahnih chu Leibai a rawn chhuhsak an tum a mang ang hle mai. Lalte pahnihna Bungli chang thum a kan chhiar lo ang a, chang khat anga chang sarih chiah nia hei tawi khawp mai a tha khawp mai. Tah chuanin Suna eh hmeithai nu chu a mang ang lutuk a, a fate leiba ai an laksak dawn a va mang ang dawn e aw keini pawi ti rawh kan fate leiba aiah min rawn laksak dawn se kan mu miah lo vang. He nu chuan chutianga harsatna a tawh lai chuan Pathian mi Elisha pan hei ka duh khawp mai. Pathian mi Elisha pan. Nang leh kei hian harsatna leh manganna kan tawh hian tunge kan lo pan hmasak ve ber aw? Ka ngaihtuah thin a keimah chuan harsatna a lo thleng a, ka putea, ka nitei, ka patea. Ka nutei kha ka ti fo mai. Khang kha an sual a ni lo. A hmasa berah hian tunge kan pan tih ka sawi duh zawk vang a nia. Hallelujah. Tah chuan Elisa pan a, Elisa hnen, Elisa'n e khai, enge i mang an entin ka tanpui ang che a ti. Enge inah i neih a ti, hmeithai nuin ka pu inah sahriak um khat chiah ka nei a ti. Sahriak um khat hi ka duh khawp mai, Lal Isua entirna ang a ni a. Sahriak um khat chauh ka nei a ni. Anih chuan Bel ruak tam takin hawh la, inah hawng la, in kawngkhar in khar anga, chuan in sahriak um khat neih chu in thling a bel ruakah chuan in zuar anga, leiba zawng zawng in rul zo anga, in in chawm anga nun nan in hmang ang tih kha Pathian min thu a rawn ta. Tichuan he hmeithai nu hian bel ruak a hawh a, an inah hawng ta, an kawngkhar an khar a, tih lai te sawi tur a tam asin, khawvel tukverh i khar ngai ve dawn ni chu maw? Chutah chuan sahriak um khatin hna a thawk ang. Tichuanin an bel ruak chu an rawn la a, an faten sahriak um khat te an neih khan an thli zel an thli zel a, bel ruak har a khat a khat zel a, mahse bel ruak a zawh chiah khan sahriak um a kang tlat. Hei mak ka tak lutuk a hriat hlimah chuan a va mak ve, bel ruak an hawh tlem i va pawi ve. Bel ruak an hawh tlem i a va pawi ve. A ruak apiang a chhungkhat thin. Hallelujah! In ka ang zau la ka chhungkhat ang cheu ti Psalm 81 chang sawmah in ka ang zau ula. Hallelujah! Ka ang ka ang zau awmzia enge? A dik takin mi in Pathian an fak a kohhran ho ten tia maw? Ka ang zau kan sawi lunga tlem tein. Miten Pathian tih tak zet hian fak lai hriam mi hriat chu sei loh mahni pawn a hriat mang lo kha e ka ang zim a nih kha. In aw reng siu to to ruat angin ham tuar tuar ru te lo isai bus mga priya chuan a eng pawh se a mi then khat hi chu ka tia covid 19 te pawh hi leng te pawh chu a covid 19 quarantine zo hi dam kawr hin ang ka ti thin chu dam kawr aw hin ang thin ni nang ni chu ka ti lo chu ne mun then khata ni covid 19 dam kawr mun ne ti mai tur hi tiang kha ha kha Ti lo ka ni che e, mahse maw he hmeichhe nu, hmeithai nu hi bel rua kan haw tlem hi a pawi khawp mai. Lo haw tam sel ngang khawvelah millionaire ni tur kha nia maw, Bill Gates te ang ni thei tur kha nia, oil company din thei tur kha an din ta lo a va pawi ve. Hallelujah! A van fi em, oil company din a khawvela mi hausa ni thei tur kha an ni ta lo tlat. Nang leh kei pawi tiraw thlarau lamah oil company din thei tur kha kan ni ta lo ve em le? Hallelujah! Hallelujah! Mahse pawi ti suh. An sahriak um khat avang chuan maw leiba an rul zo va, an chhungkua an dam khaw chhuak a ni. Lalpa chauh chu fakin rawh se. Lal Isuain nang leh keiin kan damna chu ni. Lalpa chauh chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Ani chuan kan leibatna zawng zawng chu leibatna lehkha chu cross leh hian a thai bo a. A thihna leh thawh lehna avangin indam ta min ti. Lalpa chuan chu fakin awm rawh se. Ani chuan thangkamtu thang laka ta min sava a chhuak angin kan nunna chu a chhuak ta. Thang chu chhe ta a, keini kan dam khaw chhuak ta a ni ti. Hallelujah! Natna thang chu lo kal thin mah se Calvary Cross velah khan a kin ta ti. It is finished. Telestine a mawi ve sin a Aramaic tawng Telestine it is down Hallelujah Sahriak um khat a va ropui em Sahriak hi ka duh lutuk maw Hmeithai nu pakhat Eliza bawk kha Lalte pakhat nia bung 17 chang riat atanga chang 16 ah Hmeithai nu te hi a awm a, sahriak tlem te nei a, chhang tlem te nen. Tichuan chhang kanna tur pawh gas nei lo, gas nei lo, thing a fawm chawp a. Chu chu Zidon rama Zarephath hmeithai a ni. Tah chuan Elija in a tawk a, Khawdaiah, Ka pi khawngaih takin tui leh chhang min an pe te ti. Chu hmeithai chuan, E khai! Inah ka fapa nen kan awm a, sahriak tlem te ka nei a, chhang tlem te nen, chu chu kan kang ang a, kan kanna tur thing ka nei lo mai, thing ka fawm a, ka hawng a, chhang kan kang a, kan ei ang, kan thi ang ka ti asin a ti. Eng pawh ni se, Pathian mi sawi ang chuan rawn ti phawt rawh, i neih chhun te chu ti ta a. Tichuan Pathian miin a sawi ang chuan, chu hmeithai nu chuan a sahriak neih leh a chhang neih chu an kang a, Pathian mi Eliza tan chuan a siam sak ta a ni. Chutah chuanin maw Lalpan mal a sawm ang nge lo thleng? Israel ram zawng zawngah an ṭam a khua khenga ei tur an nei miah lo laiin hmeithai nu inah chuan maw an sahriak a kang thei lo va, an chhang bel a phai thei lo. Hallelujah! Lalpa chuan chu fak rawh se. Sem darh chu pun leh zualna tia lawm. Hallelujah! Sem darh chu pun leh zualna. Thufing bung 11 chang 24 a awm a ni. Thufing bung 11 chang 24 ah chuan thufing tho ah mi rethei khawngaihtu chuan Lalpa sim a puk tir a ti. Investment tha ber chu maw Pathian hnena thil pek hi a ni. Hallelujah! A va pung nasa em! Sahriak um a kang tawh lo, chhang bel a phai lo, a va ropui awm ve aw, a va hlu em, an va sem pung em. Sem darh chu pun leh zual na a ni. Mamawh tawk a liam kum nge ui kawmpuitu chu tlak ran na a ni a ti. Tui leihtu chuan mahni pawh a inleih tel. Mi thil phal nunna chu tih thau lo mang a. Tui leihtu chuan mahni pawh a inleih tel a ti. Hallelujah! Thlarau lam tui hi lo leih ve thin rawh aw. Van ruah tui thar Lalpan a pe zel ang che. Vawiinah pawh thlarau lam ruai Tui inleihtu chu Lalpan min leih zel a ni. Lalpa chu hlawm leh rawh se. Sem darh chu pun leh zulna hi vawi a ropui ka ti a maw? Khawvel chhiar kawpah chuan i sem chuan a ral i kiam vek ang tiraw. Mahse Pathian thu chuan ni miah lo sin. Sem darh chu pun leh zulna. Sangha pahnih leh chhangper panga an sem kha alawm. A va han pung nasa em? Sangha pahnih maw? Two fish, eh? Five bread. A va ropui ve. Zirna kan zir a maw? Chhang per panga sangha pahnih kha an sem a. Mipui sang ngaiin an ei seng lo va. Bawmrang 12 a bang. 12 box. Hallelujah! Lalpa chauh fing awm rawh se. Lalpa tana i pek ngam phawt chuan pe rawh u tichuan pekin an awm ang. Beng mawka sawi mawka liam zawih zawih chu a peng che u. Pek a hneh ban theih lo chu kan Pathian hi ni. Lalpa chauh chu fingin awm rawh se. Sem darh chu pun leh zualna a va ropui em. Thlalera Peterei a hoten Chhangper kha sangha nen an va sem pung ve, an fatu hi va ropui ve ka tia, fatu theuh theuh ah Bible a ka hmuh ve chu maw, uai in inneihna uai in a fatu ho kha hian an sem zo hma e, pavalai pawl an nih ka ring, an tep aniang uai in ania an sem zo hma e, fatu theuh theuh an va inang lo ve, bel paruk khat kha ania maw. Uai kha an sem zo hma riau mai. Siam thar lehna chang lo ho in an tep a nih ka ring. Uain kha a ni kher kher a maw. Aizawl ang chuan pavalai a fatu thin ni riam ko leh ho in maw an tep zo a nih ka ring. A zo hma riau. Enge ka sawi awmzia. Lalpa malsawmna kan dawn hi maw. Lalpa hnenah kan pek leh loh phawt chuan ei raltu min khapsak lo chuan a mak ngawt chin. Kha khan ka sawi duh. Amaherawh chu maw, Lalpa thu angin, Isua thu angin tui an chhung leh a, uain thar a lo awm a, an awmpui mai mai thei tawh lo. Uain thar neitute chu chang lo hnenah an sem ni. Hallelujah! Vawiah pawh uain thar lo thleng hi in thiante hnenah, kan fate hnenah, kan rawngbawlpui hnenah i sem zel ang u aw. Hallelujah! Vawikhat chu officer hi Inchhawng sang deuh a awm a, tichuanin tlangval pakhat hi tir a duh a, khawlaia kal kha inchhawng sang deuh atangin a zu au thin a hre thei si lo, tichuan inchhawng sang deuh atangin 20 dollar a zu thlak a, 20 dollar an ti ve nuam ve, a Hindiin 20 rupees, hallelujah, a Hebraiin. Chet na se. Kohhran tibuai tawk Pathian chu hriat pawih awm a ni kan ti a maw? Kan sawi tawh a kha a nuam ve riau a. Mahse chu keini erawh chu Kohhran inpumkhat nana hmangaihna neitute kan ni. Hallelujah! Tichuanin chu officer chuan tir a duh a. Chuan dollar 20 kha a lo lang a, a rawn hawi dawn a maw tia. Chu tlangval chuan dollar 20 la a, a ip te a, a kal bo ta daih mai. Tichuan naktuk a lo ni leh a, chu tlangval chu lo kal leh a. Tichuanin a ko hre thei bawk si lo, aw niminah khan dollar 20 chauh ka tia a la tlem deuh aniang ti, 50 dollar a zet thlak a ni chu dollar 50. Tichuan a lang a hawi chho dawn a ti, a ka tlan bo leh ta daih mai. Tirh ngei kha duh tawh sia naktuk a lo kal leh a, umm vawiin chu a note a lian lo deuh aniang ti, 100 dollar a zet thlak a ni maw, a lo hawi ngei ngei ang a ti a, mahse A ka tlan bo leh ta daih mai. Eng pawh se tirh ngei ngei duh a, ni dangah chu tlangval chuan pawisa a lo tlak leh takin a rawn ti ve leh ning, lo kal ve leh pek a, tah chuan dollar 20 ka thlak a, a lo hawi lo a, dollar 50 ka thlak a, a lo hawi chuang lo a, dollar 100 ka pe a, a lo hawi lo a, tlan bo leh zel si tiin tirh ngei ka duh si tiin inchung atangin lungte in a zuvawm a, a lu ah a na ti lutuk ta, a hawi chho ta a ni chu tlangval chu. A pu nen an hmu, enge ka sawi awmzia? Lalpan dollar 20 in mal a sawm che a, ka lawm e Lalpa tih a lawm chu sawi nachang hriat loh chuan maw? Dollar 50 ten mal min sawm a, dollar 100 ten mal min sawm a, Lalpa ka lawm e i hnenah lawmthu ka rawn sawi tih nachang hriat loh chuan maw? Kha kha chu lungte chauhin a vawm a, lunglianin a rawn vawm palh ang che aw. Lunglianin a rawn vawm palh ang che. Warning a nih kha. Warning bell. Hallelujah. Kan zavai hian Lalpa malsawmna kan dawn te, hriselna min pek te hi ama ropui puan chhuah nan sum leh pai te kan hun te pawh ni rawh se. Ngapui kaw chhung kher kher luh a Lalpa lam hawi hi kan tum thin ning ka hria, keimah pawh ka ni tho tho. Rawngbâwl duh deuh pawh hi kan dam that leh kan hrisel lutuk chuan Lalpa'n min chang lo thin ni tein ka hria. Lalpa min venna te, dam lohna te hi ni tih hi ka hre fiah tawh mai. Khawvel ah hian zung kaih nghet lutuk su aw. Malaysia in kal lai chuan USA thlawh turin tih chuan engmah a dal lo chu kal in hman em em tawh. Ram thumna atangin ram nihna van ram thleng tur hian Lalpan warning bell rawn pi se le engtin tibuai in ka ring ngawt mai. Motor hral ngai building hran ticket ka nei tawh asin. Hallelujah. Kohhran lo min lei sak tawh si tan ticket. Khi lam ticket hi kan nei a ni. Hallelujah. Kha kha fiah riau ka tia ka rawn sawi ve anih kha. Lunglian min vawm palh ange. Vawinia hian Lalpa lam i hawi zel ang u tih kha a ni. Awle, a tawp a tawp lam kan hnaih tawng a, ka phur khawp mai ka hlim. Eng pawh se kan thlen chin atang khan hmai sawn ang u tih kha. Thlen chin nei kan nia, thlen leh tur hma bak. Helai thu hi ropui ka ti em em kei chuan thlen chin tih hi maw, thlen chin nei vek. Pastor thlen chin a ti lo hi ka lawm mang e aw, in lawm ve em? Pastor te upa te thlen chin tih si an thleng hla tawh si kei chu kan tla vek ang. Mahse i thlen chin ka thlen chin hian Lalpan ama lam pan min phal a ni. Hallelujah! Mi zawng zawng tan a ni tlat alawm. Hmangaih bik a nei miah lo, min hmangaih vek a, min hmangaih vek laiin kan hnena inpuan chuan bik te hi lo awm ve a ni. Hallelujah! Tichuanin kan thlen chin atangin thlen chin nei vek kan ni. Hei. Kan tunu lo pianga ka lo kal ka tih kha nau awm min kan lo kal a nia. Kan nau awm kha thla thum a nia a tirah chuan tunah chuan kum khat leh thla kua a ni tawh. Kan nau awm kha maw a rawn bawk khup the kan lawm khawp mai. Tichuanin a rawn bawk khup the an thu thei der chuan piang sual kan nih ang khan Kohhran hote Kan thupui 14 anniversary kan hmang mek a, kum 14 chu tleirawl in a chak vak ngai nia. Hallelujah! Mizo Hristian chu kum za chuang kan ni tawh a, kum za chuang chuan chak lo, kum 14 helai lo nin chak a ni. Hallelujah! Tleirawl na chu min siam thar sak leh zel rawh se. Hallelujah! Thlen chin atangin hei tha ka ti a, fiah ve ka ti. Enge kan thupui kha lithuk lam panin tih kha maw? Thlarau bo man turin lithuk lam pana Kan kal zel Kohhran ho te a va pawimawh em? Kan thawk mek bawk a. Tichuan, kan nau awm chu maw? A chhan hrang hrang kha a ngai ang hian vawinia hian a lu cho a chhan chuan piang sual ni dawn a, pi leh pu te kan lawm lo. Nu leh pa te chuan rawn thang se la, hna te rawn thawk se, min chawm se tih khan beisei ni maw? Chutiang chuan vawinia hian dang leh kei Kohhran ho te Lalpa nau awm te kan nia maw? Lalpa nau awm te enge kan an le? Kan lu chauh a lo thang mai nge? Kan ki lehlam chauh a thang a, lehlam thang miah lo awm em? Hallelujah! A fiah tawp. Tichuanin Kohhran ho ah hian mi chi hrang hrang kan awm tih ka sawi duh a ni. Kohhran ho hi maw khuai rau ang a ni an tia. Khuai in hria maw? In changkang deuh iau sia in hriat loh tan khuai maw? Khuai chu hria em? A rual hianin Hma lam an pan a, an rui vup mup thin ni. Chutih lai chuan khuai rau zingah chuan khuai thenkhat hian maw hetah kawngpui sirah putar hnang lai, putar ina ar bawm a lo tah hi a awm thin. Khami bel tawk khan awm. Nimahse chuan khuai chu hma lam an pan zel a ni. Chiu chuan a ko reng tia kan tih mup mup lai hian maw Putar hnang hlai kha i lo bel ve maw? Chu khuai chuan putar hnang hlai a bel bel chuan putar hnang hlai khan maw khuai kha va hlum daih zel nia. Hrethiam em aw? Enge i lo belh ve le? Wine shop i bel a ni. Putar ar bawm tah wine shop i lo bel a ni. A fiah tawp. Beram bal tlat rel chu ching hian a seh thin alawm. Mi tam takin a biakina kan kal kal pawh ngai lo te an ti a, ringtu chu inpawl ho tur hu ho nun kan nia, kan inti chak dawn dawn lawm maw? Tuna pangin thingbul tinah hreipui an dah ta ti Pathian thu chuan thingbul tinah hreipui an dah a ti. Mathaia bung thum chang sawmah tuna pangin thingbul tinah hreipui an dah. USA chu thingkung a tam tawh. Thingkung ang hreipui zawng te i hmu dawn lo hrim hrim. Tehkhin thuin ka ka ang a ti Lali chuan thlarau tawng a nia. Thingbul tin chu Kohhran mimal tin amah a ringtu tin te hi thingbul tin kan ni a. Thing chu thingfakin bel ah tui kan chhuang sa a chhungah sa kan chhum thin. Thingfak pakhat chauh a Kan chhuan chuan bel chhung sa hmin hlei thei lo a, thingfak tam tak kan tuah chuan mei alh a lo na a, bel chhung sa hmin thei lo a lo hmin a, ei a nuam ang hian keimahnia aw Lalpa tih kan tih hleih theih loh, ban kan phar hleih theih loh te kha kan inpawl ho a, lungngaihna leh lawmna kan a in share tawn a, tah chuan bel chhung thinlung sak te hi a lo hmin a. Lungawi lo ten lungawina kan hmu a, thlaphang ten thlamuanna kan hmu a, damlo ten damna Isua kan hmu thar thin ni. Lalpa chauh chu fang rawh se. Hallelujah! Hallelujah! Kohhran ho ah hian maw mi chi hrang hrang kan awm tih ka ka sawi duh. Hei puithiam bawm zawhna kan hria ang a, thuthlung hluiah khan Joshua te khan ramtiam an lut dawn a, thuthlung bawm an zawn tir. Puithiam ho in an zawn. Mipui hma ah tawng sang hnih kal tur an ti maw? Khata bawm bawm zawn kha ka ngaihtuah a, kan pastor te hian ngaihtuah tho in ka ring a. Bawm an zawn khan an san lam in ang miah lo mahse bawm an vawn fuh vek a ni. Hallelujah ti em aw? A sang leh hniam an awm asin. A che leh thau te an awm asin. A hmeltha leh hmeltha lo te an awm ang. A ngo leh ngo lo te an awm ang. A chak leh chak lo te an awm mahse bawm an vuan vek tih hi maw Hallelujah! Pathian thu hi lawm kan vawn tur Hallelujah! This is America hi kan ti. This is my right hi an ti. Right in nei maw? Lep ka nei ve tho alawm. Right lep awm mahse a lai Isua Krista maw bawm maw Hallelujah! Chu chutiang chuanin Kohhran ho zingah hian maw ka sawi leh duh. A fing deuh te, a sang deuh te maw, a fing deuh te, lehkha thiam deuh te an awm ang, a mawl pawh kan awm ang, pawi ti miah suh, pawi ti miah suh. Lungrem hrang hrang te rem taka inchuk tuahin amah Krista Pathian biak inthianghlim a chang zel thin tih Hallelujah! Hallelujah! Lalpa chauh fakin awm rawh se. Hei ropui ka va ti em? Efesi bung hnih chang 21 a awm ang, Lungrem hrang hrang tih kha maw, nang leh kei hi lungrem hrang hrang chu kan ni a. Lunglian hi hriat awm a ti te miah lo, in ngaihtuah ngai em, in bright em aw? Lunglian hi ti te miah lo, lungte pawh ti lian miah lo hemi inziak dan chuan. Lunghriam pawh ti bil miah lo, enge awmzia? Kohhran ho zingah chuan hriam upa zia ten a vin deuh te an awm ang, a zaidam deuh te an awm ang tiraw. Aw, KTP member ah pawhin a fing deuh te, lehkha thiam deuh te tiraw. Yes, okay, ti bawlh deuh ang. No ti bawlh bawlh ang, pawi ti suh. A chak deuh pawh an awm ang, a hmeltha pawh an awm ang, hmelchhe deuh pawh an awm ang, pawi ti miah suh. A pawi miah lo. Engvang maw? Krista in min rem a ni. Lalpa chauh chu fawng rawh se. Amosa enge hmuh a ni Pathianin. Amosa bung sarih chang riatah enremna a ti. Enge enremna chu? Ka mite hnenah enremna ka dah dawn a ti Pathian thuin. Amosa bung sarih chang riatah Enge enremna chu Krista enremna a nia maw? Hallelujah! Chuvangin nangni pawh Thlarauva a chenna tura remkhawm in ni min ti Pathian chauh chu feng rawh se. Kohhran ho mi hrang hrang kan awm ang hei, a lam mite kan awm ang a, a zai mite kan awm a, guitar thiam deuh te, solo thiam deuh te maw? Solo lo te pawh kan awm ang a, thusawi mite kan awm ang a, hetiang chi hrang hrang kan awm tih hi kei chu a fiah ka tia. Chutah chuan maw Kohhran ho ah hian keimah a fiah ve dan chuan a rau ber ti ila a rau pawl zawk ka hriat chu hriam vawi khat pawh thu rawn sawi miah lo hetah program item pawh vawi khat mah la nei lo mahse maw miten thu an sawi theihna tura taima tak mai in rawn inkhawm te in van rau tak e aw Hallelujah Piawi te ho in maw an an lam a Pathian an fak a nuam deuh mai a an fak a Pathian an fak a an lam theihna tura a vawikhat pawh lam si lo i lo zai te i van rau tak e Hallelujah chuti rual chuan maw Amen i lo tih te kha lo rau mang aw Hallelujah chu a dik vek tho sin i lam te i va rau em Pathian ram i pe te i va rau em Hallelujah helai lo thleng tawh hi rau tawh alawm engvang maw Ka pa in a hip loh chuan ka hnenah tumah an lo kal thei lo Lal Isuan a ti. Kan rau a ni, Lalpa chauh chu fang rawh se. Kan rauna chu Thlarau Thianghlim ni zel rawh se. Hallelujah, lungrem hrang hrang te kan ni a, kan thlen chin rang khan hma kan sawn a pawimawh. Tichuanin a tawp berah chuanin hei Jakoban a u nen a intawk dawn a, kha kha inhriam. Hei a tawp nan ka khar dawn a, Genesis bung 33 ah khanin Jakoban a u Esau nen tawk dawn a, a chhan chu a u hlau a tlan kha nia maw? A u nen tawk dawn a, a u khan hmelma tam tak nen, ral tam tak nen a rawn keng a, a thah kha a hlau a ni. Jakob khan a u hlau lutuk. Mahse maw, a hlauh Esau kha Pathian a khawih miah lo tu nge a khawih? A hlautu Jakoba khawih. Hallelujah! Hallelujah! A hlautu Jakoba nangmah hi Lalpan khawih zel che rawh se. Jakoba chu zankhua in vantirhkoh nen a inbuan a, buan tlak a awm chhung zawng chuan Jakoba kha hming thar a pe miah lo. Jakoba buan tlak a awm loh veleh Israel-a pe a ni. Hallelujah! Lalpa chauh chu fuih rawh se. Tichuan a khel ruh hmeh pel a awm ta, a la bai miah lo. Engtin nge bai? Zing ni chhuak a lo chhuak maw? A bai tih a hria a, tiang a hawl. Hallelujah! Ni chhuak Pathian eng atang hian maw? A tel lo chuan ka ke bai ni tih i hriat ve leh tiang Krista i vuan zel ang. Hallelujah! Tiang Krista lo chuan kan kal ngam tawh lo nih hi. Hallelujah! Tichuanin Jakob nen chuan a u Esau a intawk ta. Esau an, Umm, lo kal rawh. Kan ban lo palh ange, chak deuhin i kal ang, a ti. Tichuan Jakob-a'n, E, ka u, ka Lalpa, a van tlawm tawh em? Jakob-a chu hian, Lalpan a khawi a, a va tlawm ta em? Bumtu a kha maw, a va tlawm em? Hallelujah! Lalpa chu a pui ngam rawh se. Ka u, ka Lalpa, khawngaih takin maw? Ka nupui fanau te hi a te ber atanga a lian ber thlengin, ran rual a te ber a, a chak ber atanga a chak lo ber kan awm si avangin a chak lo ber rual hian ka lo kal ange ti. Hallelujah! Enge ka sawi duh awmzia? Kan upa te, kan pastor te a chak lo ber rualin i kal zel ang u. Hallelujah! Chutah chuanin an tum ram an thleng a ni. A chak deuh te, chak lo deuh te, Hallelujah ring te an awm ang, Hallelujah ring lo pawh an awm ang, pawi ti suh. Kan Hallelujah chu Isua ni rawh se. Kan thlen chinna khan hmai sawn ang u. Lalpana thu kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen. A ropui hle mai, kan hlawk tlang theuh awm e. Tunah chuan Kohhran atanga lawmthusawina nei turin kan Senior Pastor Rev. Vanlaldinga kan sawm anga a sawi zawhin kan hla hnunung Aw Khawngaihtu Pathianin tih hla kan sa ang. Zaninah Kohhran lam atanga beisei angin kan hunte kan hmang a, tawh a tawp zan kan lo hmang thleng leh thei hi Pathian khawngaihna leh kaihhruaina a ni, kan Pathian ropui ber rawh se. Tichuan he hun hlu tak hmang tura Kohhranina a beisei leh a ruahmanna te tihlawhtling tura hmun hla tak atangin chhungte kalsana helai kan hnen a rawn thleng nga rawn kal kan Speaker Evan LB Sanga chungah Kohhran ho kan lawm tak meuh a ni tih kha hmasan lawmthu kan sawi duh a ni. Zaninah hian hei kan sawmna min ngaih pawimawh sak a ti chuan a hun sengin kan hnenah a lo kal a ti chuanin Pathian ina a inpuanna ama nun atanga kan hriat tur pawimawh tak tak mai te min rawn sem kual ta a, chung zawng zawng chu a hretu leh ngaithlatu te kan nia ti chuan zanina kan ngaihthlak tak ang khan kan lo thlen chin theuh atanga hmasawn nun kan neih theuh theih nan a member zawng zawng te Lalpan thar malsawm rawh se. Tun tumah hian hei a Kohhrana camping emaw Pathian thusawitu crusade emaw eng eng emaw beiseina te kan nei a, mahse kum khat tha kum hnih dawn dawn chutiang lamah kan han a ni a, khawvel hri leng avangin tui hal takin kan awm a, chumi karah tun tuma hetiang hun kan chang hi kan lawm tak meuh. Lalpa hun ruat, Lalpa awmpui, Lalpa kawihhruai kan ni hi man hla ka tia. Zaninah hian kan thuhriltuana a sawi tawh ang khan heng a hlawhtlinna tur atan hian Pastor te chauh emaw, Kohhran upa te chauh emaw kan mamawh lova, a ti hlawhtlingtu hi member zawng zawng te kan ni tih kha a tharin i hre nawn leng u. Tichuan, hun lo kal zelah pawh hetianga Kohhran thil tih hona apiangah lungrual taka ke kan pen ho zel theihna tur pawhin Lalpan min awmpui rawh se. Lalpa kaihhruaina changa vawiinnia hei a rawngbawltu hmun hla tak atangin Lalpan kan tan a rawn thawn thleng hi kan ni hlawh a ni. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Vawiinnia hian heti ang a kan mamawhna kil tin atanga min hrilhfiah thiam hi Pathian nena a bik a kan tan a rawn tir a ni tih hi kan sawi lo thei lo a ni. Lalpa hming fakin awm rawh se. Kohhran tena kan mamawhna zawn a kil tin mai dap chhuakin. Pathian thu hmangin vawinia hian kan hnenah Lalpan thu a rawn sawi a, Evan LB Sanga kaltlanga heng thu kan hriat zawng zawng te hian kan nunah thu sawi chhunzawm zel sela, chutichuan Kohhranin nunpuiin Kohhran tana chakna thar lo nih zel pawh kan beisei tak meuh a ni. A bik takin kan Evan kan Speaker Pu LB Sanga chungah hian Kohhran te kan lawm tak meuh va, kan lawm thusawiina hei thil han tlem ka han hlan ve dawn a ni, min lo dawn sak dawn nia. Kha kha Kohhran lam atanga kan lawm thusawi a ni a, zaninah hian Hetianga hun hlu hun tha tak mai kan hmang leh thei hi a hlawhtlinna tur atana rawn inkhawm zawng zawng te chunga Lal Isua Krista hming lawmthu an sawi nawn duh bawk a ni. In za chunga Lalpa malsawmna a thar in lo thleng rawh se. Zaina rawn inkhawm in za vai chunga kan lawm em em a ni tih kha ka sawi nawn leh duh a. Le Zaina kan Pathian biak inkhawm van lam kan lo hnaih tawh ang a, tunah chuan kan za vai ding a. Pathian kan fak leh kan chawimawi nan Aw khawngaihtu Pathianin tih hla kan sang a, kan Senior Pastor Rev. Vanlaldinga malsawmna in kan ṭin ang. Pathian hmangaihna thu hi Pathian hmangaihna thu hi Van leh khawvel an na khat e Van leh khawvel a na khat e. Malsawm tinreng min vur a, kan hun zawng zawngah a tha ber min kaihruaitu kan Pathian i hming kan fak kan chawi mawi che. Lalpa tun tumah kohhran te vanruai ropui kil thei tura nangin min hruai khawm leh min hip khawm avangin lawmthu kan sawi a ni. Kan hun te pawh Lalpa a tawpna zan thleng Nangin min hruai thleng ta. Lalpa kan Pathian he hun thlenga i hruaina kan chan avang i hming kan fak kan chawimawi che. Lalpa kan Pathian, i fate zawng zawng nunna ah i thil tih theihna thar lo thleng mawlh rawh se. Thlen chin atanga hmasawn zel nun neitute an lo nih theuh theih nan Pathian hmangaihna, Fapa Isua Krista khawngaihna te leh Thlarau Thianghlim pawlna kaihhruaina malsawm sakna thlamuanna duhawm tak chu in za hnenah kumkhuan lo awm zel rawh se. Amen. Kan hnenah thil ropui i ti si e.